Welcome to PC Shah's channel. Khuavang kallai ziak tu eron Malsawmdawngzuala. Ole hei shitlang in mintlak buaka kadam lei theilova tuna hianin ka zia deuhlek lain pakhat kan record chinanga ngai thlak alo shawm do ni po in min lo hrathiam sham don nia. BA Political Science zirlai kani a third semester lai chu kani ve to kumsom ni pakhat mi kani a pol som pani ka zirlaya ka bial nurin riniti lo khat chu ngai zong dang ka nei le tamia lo ani la khan pol som pani kan pa suak dek ka midang min nei san ta dai khani a kan klasi som thum vel kan ni a kanin poin kanin nel hlom hle kan faculty te zinga hian ngai nat phal deuh le ngam phal deuh hi kan nei a chu kan class teacher Mizo remi ni department dang ten picnic deuh renga a then outing nein keini class ero chu tiang in ti hlim na engma kan nei ve ngai lo Mizo remi bula po kan chhuah chak ve thu te picnic kan chak ve thin thu te kan soina sa thin hle kei zong ka thu lo e mai ti bok hian min chang le thin ani tak reng boka Mizo remi hi kan lu kum chia thok ve chaw ni mai ba ka tun thleng hian alang het lova thu nei na nei lo ve bok e mani thu nei tu te lam la hian kan class min du sak lo bi ke moni department dang te hian min musit bi kri vin ka shele ngal tum khat chu Mizo remi class kan nei lai chuan field trip kan nei dona tu tunge kal theilo tur han soi te u ati ta hlau maya school no pang ang main kan yes rual dual maya kan phur tlang le tuma chu man lo kan om lo kan vai mai chuan kal kan chak thu soin tong kan in chu ngal nuk kan field trip nei na hmun tur po soya khoi lai nge ni ka hriat lo mai ba ka luikal ngai lo le ram riak ngai lo kan ni boka ka bo hle a then khat chuan a ming chun ria a ma sen la kal ngai lo thu ten soi nak lom bok Mizo remi meu point chulai hmun chu la kal ngai me lo thu soi nge a ama po phur ti hriat khop mai kan kom thlanga hian bus driver oma chu kan manghal thayang tuma khan rui noi khopin zu in lo ula boina siamin omani chuan kan hosan makang cheu tin mi pa ho chumin vo ngal tu na kan nui dar hlom Mizo remi hi zaw e me ma kan mi malhar san na thlengin engkim kan hril ngam na ni kan kalni tur chu lo thleng ta keipo kai nak puar khop mai zan riak tur kan ni wangin kel kang harna chim turang main kan mutbu te chu basunga kan cher chuan chau hlom maya kan class mi pa ho po in enge mozat kan pai bok ma se zan khat chi ariak tur kan ni wangin kan pai nem viu lem lo ke tak phei hi chuan ka in ngai lem lo zok kan bus driver hi a ming chu pek hlua ni a u pek tin ngang ko maya a thian pa usiam te chu handyman ata na hruai ve don boka an ni po an mel en reng chuan zu he ve tak an ni ti hriat hle kalma ho atangin an thian dun chuan an in ngala Mizo remi ngai dan po ni vak lo kan vai chuan mi som thum pathum kan ni a kan tumram lampan chuan kan chuak ta a kaltir lam chuan nom kan ti hle a kan phi cheng hloma kan zaya la kan playa kan nuya nom kan ti tlang khop mai ponin ariak tur kan ni wangin ponin kang keng nuala driver upe ka te thian du nero chuan basa kan riak mayang an ti thung dar kar enge moza kan tlan nu chuan kan zia zoi hlom ta hle a then chun mu hi la a then la motor an rui bok ke ro earphone vo in hla ka ngai thla a motor ka rui ve ngai lem lo bok nen sheom ti na ka nei shan lo kan thleng har ka tiang reng hle a driver te panhi la chu an ti tui dun na samaya an ti pa chuan an in deuh sek le ngala kan accident phang ti ka hlauril khop mai chuta kan class ami mei che pakhat roji chuan miss kan va thleng har to hei chon hu ni der ton nia ti na zota kan thleng tre pang ti in mi suan alo chang ve mai boka mase dar ka khadon kan tlan le nu po chuan kan na thlen lo mel khop mai peka kan thleng trep to em ti in mi suan ava zota thleng trepe alo ti ba noi maya
aming mang to lo ni ber an thian dun chuan an la nui tria zuya Mizo re mi po mel atang chuan alung oi viau to lo ti chu hriat reng rei deuh tak kan tlan le nu chuan ba su dinga adikem le ti in driver ber chu hoi ta hu maya a thian pau siam te la chuan ka hrenang nangma ni hrian ni lom ni alo ti vin lura ke ni lain kan hre der mai si lo helam hi ni don take ti in kong vei lam pe nga chuan atlan chhun zom le ta a darkar chang vevel nuwa chuan kan dinga kan thlenge ti inu pe ka chu han au deuh vaka midang mu hil te ponon har hlom ba sa tang chuan kan chuk ta sapa a hmun chu nuam viau na nga adur deuh khup hian a hriata lui lian lem lo tak hi lo om boka a boruwa ka thiang nuam viau na nga ane lom lem lo khop mai hei hi ni tak mo ti in fiam thu ti deuh chuan Mizo re mi chuan upe ka chu han zo ta ani la chuan fiamang hlei lo hian ria e an kalfo lom ti na lo chang maya kan ria na tur puan in te chu kan han siam zung hloma sana kan en chu tlai lam dar thum le chan ve lo ri der to meite chemin rong kan bol tan ngal wata mi pathen khat chuan lui bularam hnoi deuh lam chun pan ngal sapa keile ka thian te ro chuan mei che ho kan pui thung azwal pui kan ti zo pui hnu chuan ke ni po chuan kan an thli ve tan ta a motor chuan chunga rei bok nen kong lo kham to bok nen no khatna po chuan ka zia song hialing ka hria kai phel phola kan in hnu chuan kan valet le a khuwa po thim ve tan ta choi do na chuan mi chuan min an chiar dena driver te pani ti lo chuang kim thap cho chu kan ei ta a rila tram bok nen kalo kai ve deuh chol bok nen ka i nem ngang mai choi kham hnu chuan kan ti a kan hlim tlang dar hle chuti lai chuan kan driver upe ka chu ron pheya peka in ei por mo ti in mi suan alo zo ta pore ka va in thiar lo kalom mole siam te kha local ve mokatia tin kan bula chuan a ron thu ve a kalnang ba sa omaniang chu ti in mi suan alo changa ma se upe ka chuan ba sa po karon en to om lo a ti tatlat mai a khoya mo kal lo kaniang angai tom lovang ti in mi suan alo changa chuta thian paro chu handing deuh thuta a hrim khoyang in thiara upek ram hnoya hian kan e top don ti na mi toilet te om lo mi a han ti deuh huwa kan nui deuh huk mai chuta son ekin oma ma se hla deuh hlek Mizo ekin ang khania mongsil na san pa om velo nia ti nu pe ka chuan a changa hote valte min ve ek puite ti le kan hnunga chuan a han beng dota keila kala ti tui bok nen ka peilo midang som mai ro kalo ti vin lura o vakal pui ro wala amai na kalngam lo ni kha nui chung chuan Mizo re mi chuan a lo ti a peilo tak chung chuan ka thowa ka kalpui ta a kan puani nomna tanga ekin chu ala ve ang reng tak khop mai ka va hoile le poin kan mei chem eng ve bak thil dang ka mu theilo rova in thiar chu kang hak tangat ngata hey wala I local da yang o min hak charang che ala ti sek zui kang ha pa chuan mei zel ka zuwa ala erei em zui ka phone ka han phora signal chu tempo om lo a thi me maya are hian are diak mai bok le lam kong zong tak chuan kan rian na tur hmun chu ane lom lo hle maya zeb lo chuan engemaw tak a hlo na ka nei tlat minute somvel nuwa chuan ro po e kham ve ta a awa han trop mai tak a ron ti chuak nuwa kan mei chem na lam kan pan mek lai chuan ro chu ding deuh thut maya hey tingai dina tin ka zot wata luira le lam ngot him khup lam chu ko ka ta son mihring ang deuh lian pui mai kal phei fuwa ka mu a han tiringota kanui huka zonga min ti thai tum khang lang lo mai te ka ti a ma se thu tak mel phian maya ka ti tak alom thingkung phena so na bole dai a han ti le a ra le lam chu ka han en ve a thim em awang chuan thingkung buk tak bak eng ma ka mu theilo I mu suala niang local ro mi sin ngai tuang kalang tin ka som le a ani po chuan a lu hiat nau na wa nia ani mai thei ka mu suala niang tin min zui ve ta a kan va thleng chun lo thu thap hloma siam te chuin lo mu mi lem
tin upe ka chuan min lo zot nga la kan hmu lo thu kan hril chuan avamak ve khong e om dai ang le a tin nuwa nuwa ba sa oma niang va en ro mi suana han ti le a nia alo let le tonga ba sa min lo ngak taka niang ti ina thova ba somna lam chu pan ta a kan han ti le deuh luam hloma mi che then khate ro chun mu der to dar som pakhata pel nu chuan Mizo re mi chuan khaile imu tong u naktuk chom halama ho nge ngai don si a in chawlu tukang konga thui si wala zu kha in hem su o a han ti a mut po chuak ve tran ta thuoi tak chuan kan mutna lam chu kan pan ta sang hloma kan class a hian in ngai zong an oma fam kimal S30 ni kalorin lok ang ngein dar khat bor vela chuan thom ka hreta a keila meng rei chi galo ni bok nen mei cheu ri na lama tang chuan thom ri rak rak ka hria hok dak ti taka chuan ka bi thla hra ma puan in atanga S30 ron chuak ru zal chu ka hmu a fam ki ma chuan le lama lo ngak ran to bok ka nui deuh huk nge an pani chuan thom dim takin mun biru lama chuan ang kal phei ta a mi chance nei lai lo bi thlak tum tral alak lo thlak e mai tiama ni hriat tham le ka phun no chung chuan kamu vele ta a chutia kamu hil tran don tia chuan mei chemangang au thom chuan min ti har lol mai rang taking ka thova mi padang ho po chun lo har ve a kan ponin tang chuan kan chuak ngal deuh sup pa Mizo rim po chu ron tho chuak ve a enge a eng thil nge a ron tingal chiama auri ka hria mei che auri ti in thian pasang te chutlai khon huwa chuan a ron ni chuak ve ang buana mi chuan min an en kual hloma lo chuak vek ro u tunge kim lo cheu ti in min ko chuak vek ta hloma ma se min chian ma chuan miss fam ki male S3 om ve lo kalo tingal vata Mizo re mi chu mangang hle mai oi ava han boi thlak tak khonge mun lo kal man do le ti na lung ni lo kher maya miss kan zong mai don mi sang te chuan lo ti ve bok kan vai chuan kan lovang wala rawanen khan driver te khawa ko te u heta kan lo ngak ang che u ti in miss chuan min tira rawanen chuan ba somna lam chu kan pan hal wata ba somna le kan rian na hin nai lutuk lova ke kal kan ni boka pheive de wang ngai ani ba somna chu kan va thleng ta a upek usiam te ti in kan thlen ma hau chuan kan aw ngal vaka an mutui deuh nge ni min chang mi lo mak tak main bas kong ka chu lo in hong ho maya rawanen chuan kan in en hu ringot kan va pan nai zela chuta kan ding chat mai bas chung lu chhona stepa chuan thisen hi lo luang koi zui maya thisen ti in ro chu tre deuh thot nge kan han ngoi dun wanga bas sunga tang chuan engemaw thom ri deuh sup hi om tlat ka soi thiam dan ber chuan uiril tram takin cho hap ri bor hi ang ber eng tak chu thleng niang mo muang chang chuan kan lut chho du na bas chung chu eng ut le ngal chu takan thil mu chuan min van ti hlau chiang tak em ka hi chuak vek healing ka hria sit nung lama chuan upe ka chu lo mumeng ko maya ti sen tam takalo bonuai bok chu mai ala ni lo a chunga chuan mi hring ang tak lian me mai hi lo bok run bok ani chu mei chiang me ma se min nung chona wang chuan a mel kan mu theilo upe ka pum chung chu lo in hong huawa chu thil mak tak mai chuan upe ka chu lo ei mek ti na ni chu mei chiang chin samaneya saruak vekina oma anung jang chu tle lur maya adum ang khup le ngal chu ta ro chuan ring tak hian khai ni lo ani theilo atia a au ta vak maya chu ta le churam samak tak mai chuan kan thoma hreta upe ka pum haprik bor lai chu top chata muang chang kan lamaron hoi tamai mi van rap ngai em a mel rap thlak zia kha kan mazona tak chuan thing thin minon mel tarun mai ni chu thil chu mak em maya mi hring mel pu tho si hian zonga ang em boxi eng thil po chu lo ni se anu ni nge yang mi hring ang chin kutle ke nei ve ma se a kut tin te chu hriam ma ramsa ni chuan ram sadang lam takani nge yang ka voi khat mu na ni a rum ngul le nga la
alian ema a mel chia jia chu soifia thiam har zok upe karil chu lo la pet wai doi mai le nga la thi sena far tluk mai boka karap lutuk chu kalu haidon hialing ka sia hey tungai ni tia ka han vin ngot chu alung oilo mel kher mai rawa hlau lutuk chuan chukro tlanang tin min nam chuak roka leya chuan ka bok thlop maya ro chuan kongka chu khara min kai thova tlanang ti le tlana ruala rang takin ka nga la mase kan mazona tak chuan ba sakan muang tho kha mei chemak tak mai kha lo ding le run mai ni chu aw po kan aw theilo khoi lam nge kan pan po she lo chuan kan tlan chedun ta chiam mai ani thoma re deuh nuwa chuan thingkung phena kan birua kan tholoi loi mai rawa chuan hlau ti hriat tak hian eng thil nge kha eng thil phiang sen nge a ti vak maya a muya ka hup sak wata bengcheng su ka hrebik lo bengcheng lo phut mai te kanom nan hriang e ti in ka khap wata lo wanga khur zoi chuan ro bok chuan wal kha enge mihring nge ramsa upe ka kha e nia a ti le luama ka hria thom dim ro ke pon ka lau ma se bengcheng su thom dim tak khan meron zui ro engma bengcheng siam chung che ti in ka kai thova zoi muang chuan nangkal zela ma se khoilai nge kanom na ero kan hreta hau lo kan thian te omna lampan na kongpo kan hrelowa kan mazona chuan nangkal ta topa midang han aw vak donila kha thil mak tak khan kanom na hriat phang ti kan hlau boxi chutia thla phang taka kan kal zelai chuan thingkung pakhata mi pakhat lo thukun mulmai chu kan hmu a kan ding le chat rawa chuan so usiam te awa angve hanen chiang deuh te ati a sheril lu tak chung chuan ka phone flashlight chuan ka han en chianga usiam te nge lo ni kan va pan na ya usiam te tin kan hang kova ma se min chang lo usiam te imu hi lami ti in rawa chuan ava pan na ya a soi vaka chuta le usiam te korma chuan thisena lo kai nuai maya ekhai ti pa chuan rawa chuan zuang thorang khop mai chu vele le ya chuan usiam te chu thal tuala apumalo ko hu mai mirap lutuk chu ka uak thota ro phei chu trap pur to chuta kan nunglama tang chuan thom mak tak sakei thinrim rum chur ang tak mai chu kan hrele ta muang chang kan han hoile chu karai kharam samak tak mel chezet mai kha lo ding le run mai ni chu kan dingil ngal zot maya chu sakol rap thlak tak mai chu ba sakan muang khani thoma se chete na sang zoka mulanga zok bok chu ta ring em mai hian han sham vaka sakai bak nei ha humai mai na ring zoking ka hria min rap lu tuk chu kan tre teng tung maya chakmang kheng chuan kan tlan chhedun ta chiam mai ani minon nge ni ti po ka hria aron rum phei ngut maya kamazon po ka en chiang man to lo nim chu ka su phei pop hi ni ber chu takara rawanen chuan kan lein hlo zuya khoila mange tlan ka hreta ho lo mai ma se ngai tu man ka ni to lo ka tlan ta zela nakin dewa chuan mak tak main kan ri na lama khan ka chuak ta hlol maya engtia chuak hlol nge ka ni po ka hrelo ma se ka thil mu ero chuan kamang an na ti zual mai chawani kan puanin bula chuan ruang panga lain lo omani chu an thi phung hloma a then an rila chuak pur hlom bok kamang ang lutuk lau bok si chu mi pa e ti lo chuan ka thing thi a ka tap ta top mai ani chung ruang te chu tu dang ni lovin ka thian te kang class ami te ve kan ni a shuaya andrewa sangi o piale zual te ten ni khonge midang zong khan om ta kang karin dan chuan rawane na bas lampana kang kalhan khan khang thil mak tak te khan kan thian te chun lo ti buaya heng mi panga te in thatanga abak zong chun tlan chedaran nge yang Mizo re mi berpo khonge om ka der mai silo eng tin nge ka om ta kang ti in karil ru ha kher mai ka om na lai khoi mun nge ni ka der mai silo he mun atang hian damin ga chuak bik don hau lo ti chu ka ring het bur to ni phone ka phorle a signal pakhat ma om box silo min puiru
tin ka han aw vak ringota ma se zia lo mi tui tla phung chung chuan ka tlan le tangat ngata chutia ka tlan zel lai chuan tui moni nen hian kanin supopa kan thal dun top mai rang takin ka tho vata kabula thing tum chu ka la loka vuak tumin ka han lek kang vuta Esther lo ni reng mai Esther nang mo ka ti a Esther chu min hu vele min ko ngala wal ram huai fam ki man that ti na trap ngal chara kasia lom kasia ke pon ka mu lom ka lo ti vata I mu ve mo khong e miste khong e midang a ti le ngal chiama Esther bengcheng su ke pon khong en ka shabik lo bengcheng su kan nan shiat phange in thil nge thleng han soite tin lau ve tho mai la ka thiamang tok chon na thlamun ve shama a oma dom vonga a chila han lem doka I chance nei turing kan chuak ru a kan in kis line ram samak deuh mishing pianang tho ni si dum zet le mul nga zet sam nei ve tho si lian em mai hi lo kala chuan fam ki maron se a sai zom thailo a trap hom maya ka kwa Esther trap to su min ngai thlate helai hmun atanga nungda ma choi du ni chuan ka thu zom zel ro o bengcheng lo la thom dim takin min zui zelang che tin ka nem le a ani po chuna lu bungat ngata mase ka han soi ve ngota dama kan chuero Esther ai point ka in ring lo zok hialang chuta kan kal le tur chi chu kan ma taka chuan kha sakol mak sak le ra pom zet mai kharun lang le ta Esther chu aw waka ka hnunga biru in ka korapot ngal chota thingka chara hey local su ani lo chuan ka volumang che thlok boro ka han ti ve ngota ma se miron pan nai zela a chil thli wai du le ngal chuta le anu te kar tang chun rotaron lor zok maya a auring ngei mai ram noi khok rum khop chuna au tre roi maya ara pom chiang ani lelam khama chuan a om zona rot burwa chung chuan a zuang thata dai chu sakol lakata min chan tu chu tudang ni lovin Mizo re mi lo ni reng maya mis ti in Esther chu trappa Mizo re mi chu vakwa in thaim wala in thamo ti in min zot ngala Mizo re mi lo ladam ti ka hriat chuan ka tho huai ka tha emis I tha jok mo ti in ka zot ve a ka tha e khong e rawa ti in min zot le a ka shelo mis tunlok khan Esther nen hian kan in muwa khong e rawa po ka shelo mis khong e midang ti in ka zot let ve a khong en ka shelo kharam sa kha lo kala kan tlan dar veka rot bung ka chara ka wak kuala in thom ka ria ka ron muta cheu ni kha enge thilom zia ka shelo Esther khong e famkima tin e si chu zot ve le a trap chung hian Esther chuan athi ani po ati luama o awan poitak helai mun hi kan kaltum na mun kha ni lo niang driver te khan kong an hai ni nge yang ti in mi suan a ludom vonga mis engtine kan don enge kan tiang ti in ka zot le a ka shabik lo signal eng ma box si lo ho te u ekal zel phot mayang u ti in kan pathum chon kan in zui ta a ama sabera ka kala anu bera Mizo re mi chu kalin Esther chu la ya kan kaltir thunga mis athi tong te ro kharam hoi kha ti na han zot le a ke chuan pakhat chawani lo pakhat ai nan tam ka lo ti vata chuta mi chuan engma soi to su thom nei lo ang bera kan kalangai nia ti in lo khap vata kan kal zela athi me ma are me mai bok midang ho zon muai ma chuan engtin nge helai muna tang hian nungdamin gan chhuah leang ti chu ka ngai to na lo tu ni karil ru ha kher mai reife gang kal nu chuan bas kan da na muna kan chuak ta hlol mai so bas achunga son kan himang u kalwatang u ti in mi suan esinen chon min pot dun ngal dora loko mis bas chunga son upe ka thata ala ummai theisin kalau ti ngal wata pe ka that mo ati huwa o khathil khan upe ka thata
chu ro nen kan va mu lom kan tlan chia khoila mange tlan chet ka hre ve ta lo ni tin ka chang le a Mizo re mi chu han ngoi wanga aum to lo mai thei sin ho va pan phatang hatia hre tak chung chuan bas lam pan chuan gang kalta abul kan va thlenga bas kong ka chu ama ang bok chu na lo in hong le huaw maya kathil kan chu ka hum het zual sawa bas chung chu ka han bi le dek ka wa nei thlak takin upe ka ruang ti lo chu tu man lo om lo miss lo lu dru tu man om lo ka ti chuan an lo lut nga la upe ka ruang ril chuak pur mai esinan mu chu aw vak maya ensu arwang hi pona kan dange tin hre tak chung chuan upe ka ruang chu bas nung lam kong ka tang chuan ka da chuaka kong khar chu ka khar ta nga la sana ka ena dar thum le minit som pani chi ani heta hian khowar kan ngak mai don nia khuawaranga tanpui tu kan humayang ti in mi so min nem dun mola ma se ka thla mon pha lol lo chutia ngoi renga kan omlai chuan kan chuan ba suron ridot maya ka wa han phu chiang te kher em rang taking ka zuang tho nga la ma se kan thian dang te mi panga ve len lo ni lo mai bas kong ka chu hon tumin an lo pot vak chu ni in a thenin an mon beng bok mi suan wala hon sak wat ro atia ka hon sak ta Francisa kim kimi fela Nancy le ma mo ni ten ni Francisa chuan ludru man mo in ti in midang ho chu lu tir hloma chu taron lut ve tur chia chu Francisa nung lama tang chuan kha sakol khana ron zuan thut maya ma mun lama pulut le ta dai nilo Francis ti in mi se chu ave tuma ma se ka lo danga me che ho chun aw tur hloma kong ka chu ka kal ngal wata an chi ai hlom ngei mai then khat chu aning kwa an trap hom bok borua ka re le deuh nu chuan kan ngoi thiap hloma roin mu em tue motalin roin mu em ka han ti anin mel shek hlom ringot chuta mi su lo dinga ngai thlaro tu man ba si chhuah san lo tur zun chuak in amani poin ba sunga zun mai tur tu ma chuak chung che ati kim chuan ba steering lam chu va ena mi so cha biom ti na ko ka chuta mi suan bas kal thiam min omem tin mi pa ho chu min zot nga la ma se tu ma bas kal thiam reng kan lo om lowa kan bei dong tlang ani chutia kan re thiap lai chuan mangang aw thom kan rele ta tukvera chuan kan da ngal thap hloma rova ka thian pa ka best friend ngoi chu kha thil bok khan lo ve le me kani chu rova nilo ti in ka aw vaka chuangal ka tuma ma se mi suan min lo danga nilo chuak su tu ma chu lo tur ka ti kha ti in min man bet tlata midang po chuan chuak lo turin min ti hlom boka ma se ka thian pa mang ang taka om lai le athi mai tu chu ka en mai thei thlot lo ani nilo miss engma tilwa ka thian pa thi turi ka mu thei lo ani min ngai dam ro ti in ka nam waka kong ka chu hung ka chuak ta chu sakol sual chu pakhat mai lo ni ozong lo pathum lain lo ni ka ding ngal chat maya ka khur chele ngal der mai ka thlana tla zoi mai bok chuta pakhat chuan ro chu han zuan thlu topa achunga chuan a bok wang maya pani dang chuan a siran lo din chila an chil thli tla zoi bok chuta ro ba na chuan a se ta ana lutuk ti na rak tuara thiampa ka lo kale ti in thi le thi ting ka pan ve ta topa man lo dang nei hek lo lungka chara ka wa pan nai zela ka vom ta vak ringota an pathum chuan an hoi rual thap chuta rawa chun tho sana an pathum chuan kalamanon pan tamai ni chu nu thlan tur dang ka nei lo tlan le top ringot lo chu arei po minu ma chuan pakhat chuan min zuan thlu top maya ma seng tin ma min ti zui lo min kalkan le dai an pathum chuan bas lam chun pan ta chuta bas ma taka chuan pakhat chu han thu wanga dar thlang chu chum ta vaka adang pani te chu bas chung laman lon chho bok ring taka avin lo chuak ro lo tlan chuak wat ro tina rakhian karak vaka kongka la chun la hong theilok lo zui
chuta bus ma dar thlang chu pakhat chuan a chum ke ta a rang takin a zuang lut ngal kongka po chun hong ve thei ngal lova masin tlai ma ni Mizo re mi kim kimile felate chianon tlan chuak mana midang zong chu chung sakol rap thlak takte chun an lu chilani basu ming lui luya tuk verdar thlanga te chon thisena per chuaya awan poi zo zai takem Mizo re mile kim kimite chu fela chuna rong kai phei dora rova lo le reng chu ka va boi puya rova thiampa I thaim tin ka soi vaka ro chu then choka kabana se analituk tin aban chu dom vonga aban ka han en sak chule alo he khuam maya tisen chu chikiana chik zor har sa tak chun ka kai thova baslam kan ve en le chuan alo re le ta diak mai khongin tin ka hoi kuala thom chu re hian re diak chuta sakol room ri cher ang mai chu kan hrele ta kil khata tang chuan pakhat chu ron lang le thut maya fela chu ron zuan thlungal top kim kimile Mizo ri mite chun tre tuara fela chu sakol chuan a bo run mai bok thingbung ka hanjong kuala atopa chuan lian lem lo tak pakhat ka mu fu hlau kawa pan naya fela bo tu chu ka vota chiam maya ma se na ti om poina lang lo fela chu sia ai le tamial mial mai ni chu fela thi ti ka ria chuan ka vuak lai po chu ka tom hal makka ma se tlai to kalamaron hoya min re ka leya min the thlathum dota ka dara ron se ta awan na chiang kher em min chanru tin ka aw vaka ka thingken lai mang chon ka indang sham bok chuta adang pani te po chun ron lang le ta ama aro van cha nang bok khan ka sira chon min lo chang le taran mai Mizo re mile nen si te ro khongin ka shelo chuti lai chon thok le khata ro wa chu ron aw vaka hey nang ni mel chho aron ti vaka min be lai po chun top chat hlom ro wa chun en thap maya ro wa chu puan in bula dinga khon war tui bur me chem na tur kan pai chu lo keng ran bok kan puan in chu khon war tui chuna the kwal thota local ta che u miron ei ta che u tin ron aw le ta rova enge moi ti le ka han ti chu miron ena thiampa ti pal kong danga om lo ni Mizo ri mile kim kimite ka hruai hong che o ang tha o thiampa ti na ma po chu khon war tui chuna in le ya mola ti su ti in tho ka tuma ma se ka ban le ka ke hliam awang chon ka tho thei si lo an pathum chuan ro om na lam chun wa pan ta ro wa chuan lai tara phora zoi muang in puan in chunga chuan a lut ta rova nilo ti su ti in ka aw loma Mizo re mile kim kimite chunun tlana minong kai thova mis ro so in tha tu mania wadang ro ka tia ka tapur to maya ma se dana nekin ke ma jok chu min danga kamang ang tak zet chuta le chung sakol pathum chuan ro chun lu chilta zong ho thi ro ti chu ro thil soi ka rian nung berani ponin chu al ta lua maya chung sakol ho chun rak na sakher mai zingda nga le minit som panga vela ni to kele Mizo re mile kim kimite chuan kong pui kan thleng chho thei ta ka ke na boxi le ban na boxi chu ka ha in ka chaw kher maya rowangai toin kala tap bang hei thei lovani reilo te a chuan pick up pakhat hi lo tlan hlau maya kan lo phar dinga pa pakhat kum upalam to le tlangwal ni om tak pakhat hin lo ni makmin ti mel kher mai le ngal kan til ton zong chu kan hrila anoi mel lo viau nangin tisen kan kai deuh nuai awang chuan mak chun ti ve mel kher maya ole midang kan hang kau kho manga nangni chu heta motora hian lo om ha dam ro min ti pick up nunga chuan kan chuanga ke phei chu ka muthlop clifim to heu chuan min chem har songa ka ha dam hoi thei hialing ka ria min pui tu te chuan midang an phone kuala chuti lai chuan an motor radio a chuan pusi e fela hla Khuavang kallai ti chu alo in play ra ta kamu hil ta sia ya With
Ki pui yang lo rang vel ma se mangai nai azong to chu eng man chen su se ti a kan tiam bun kha pat sang le yang kan mo si lo le tha le van sa lin kan tiam to si a Khuavang kallai yang ingoi reng le tin lan vero ti mangai na an kanem diai ton lo karma